Thian duh tak teh u, unau khawngaihthlak episode ten ah chuan kan lo let leh ta e. Kan channel te min lo ngaihhlut sak thin a, kan lawm em em a. Kan rin ai daihin viewers te, subscribers te, like te thlengin an pung chak em em a, hei hi nangmahni vang liau liau a ni a, kan lawm em em a. Khawngaih taka a tam thei ang ber min lo share war sak leh turin kan nge nawn mawlh mawlh cheu a, chu mai bakah ah Instagram lamah te WhatsApp lamah te pawh min lo share nasa sak thin tih kan hriat ngat phei chuan kan lawm em em a, kan tan hian in hlu tak zet a, lawmthu kan sawi bang lo a ni tih khawngaih takin min lo hriat sak bawk ula. Chuan tih dik loh palh emaw, sawi dik loh palh emaw, eng emaw tih dik loh palh lo awm thin te a lo awm a nih chuan comment lamah lo sawi hreh lo ula, chu chu kan lo en zel ang a, khatia kan thil tih dik loh lai min lo hrilh hriat khan kan lawm em em a, kan tan in hlu tak zet zet a ni. Unau khawngaihthlak episode ten. E, i lo thleng ta maw? Aw, ka lo thleng e ka pi. Awle, a tha e, tha e. Ka rin bawihte, hei hi nia kan awmpui thar tur chu. E, a ni maw? Sawtah, choka ah zel i awm a, chuan thil tih dan vel i va zawm mai dawn nia. Awle ka pi. Rinte, kei chu ka lo va mu dawn aw. Awle. E kha, i lo thleng ta a maw? Aw, ka lo thleng e. Tunge i hming ni a? Rachel i ka nia, nang tunge i hming ni a? Ka hming chu Sawmzeli a ni a, Zeli tiin min koh thin. A ni maw, hming pawh i nei loh khawp mai. Ka lawm e. A, a hrim hrimin Blackpink te emaw, BTS te emaw, EXO te, TXT te hi duh i nei ve em? Oi oi oi, ka nei nasa lutuk. Han sawi la, kei pawn duh ka nga nia. Thawh tah hian thu ang. Oi, kei chuan BTS leh Blackpink hi tha ka ti ban tawp. Ah, TXT ah te pawh hmeltha tih chu ka nei a. Ah, aw, an chhe hran lo. Zaithiam tak tak pawh an awm khawp mai. ITZY ah te pawh an awm e. Ah, mahse BTS leh Blackpink hi ah ka duh ve deuh a, ka duh ber a ni mai. Oi, kan in ang deuh a nih chu. Kei hianin Blackpink leh BTS pawh hi ka neih ka duh a. Nia, group dang ho pawh hi an tha viau nangin BTS leh Blackpink tluk hi chu an awm lo a ni. Ni e, ah, a hla han sa chin ila, tu tu thiam thiam ti ila. Ti ila ni mai lawm. Au vel, ah Dini, ah i i u te hrilh suh aw, ah i u ai maw chuan, ah i i i ngat phei kha chu hrilh suh aw, ah min ban mai ang khawngaih takin. Nge hrilh lo hram rawh. Engmaw ka hrilh ang? A hlim hlim ni ngei lo sawi. BTS leh Blackpink vel kan lo sawi a, ah kan ti palh. Oi chutiang te chu oi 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 kha u zai ang u tu tu thiam thiam ti la. Din hi zawng a va fel e aw. Zai ang u le. Set set A nuam e! Ni ngawt mai. Eng pawh chu ni se, kei chu ka lo va phei tawh ange aw. Ale, fel em em nu! Em em nu i! A van fel em em! Ni e, a fel teh mai nia aw. Din hi zawng a va han fel tak em! A u hi a chhun em em a, ah Ui, sawi ngaihna hi ka hre lo. Di leh Rin hi aw an va han in ang tak phir ni zawk se hahaha. Ah, dik taka sawi chuan a sawi nuam pawh a ni lova, ah, Dini leh Rini hi unau dik tak an ni hleinem. An ni lo a? Aw, ah, Rini pawh hi a tir kha chuan mi hausa pawh a ni lova, ah, hei Tuna ka nu tia a auh pawh hi a nuhrawn a ni a, a pa in a boral sana hetah an lo cheng a, an rawn fin a ni mer mai. Chuan Dini hi chu kawng laia a chhar a ni a, nimahsela unau ang tak takin a en a. Ah, a bulah phei chuan hria awmin awm suh ang che, a nuam lo a nia. Ah, chu pawh chu ka hriatna chu ah hei Dini vel te hianin an ni vel atang hianin an inbiakna te ka lo hria a. Dik taka sawi phei chuan ah Dini leh Rini te pawh hian engmah an sawi ngai lo va, a nuhrawn leh a fanu te inbiak rukna atanga hria kan ni a. Ehe a van mak em em! Keipawn a tir chuan mak ka ti alawm. Ah unau tak tak hi an ang a, mite phei chuan unau tak tak a mawn ti thin a. Ka sawi tih pawh hi hre lo hmak angin awm ang che. A chhan chu ka pi Rini tan hian a nuam lo em a, Dini pawh hi Awle, a mak hle mai. Mahse eng emaw takin unau tak tak an ang ka ti riau mai. Chuan, ah, a nuhrawn khan fanu nei i ti tiraw? Ah, kan inkawm ho thei ang chu va nuam dawn ve. Enga? Ui teuh lo mai. Ngatin nge? Awiha, a fanu chu maw? Sangi a ni a. Ui ui ui, mi rapthlak lut tuk a ni a, ui kawm te reng reng chu tum reng reng suh. A inla em em a, keini te chu biak pawh min be ngai reng reng hleinem. Thil a ei zawh te hian ah a peih deuh kher thin a, i hriatthiam pawh a ngai dawn a, a thil eina te reng reng hi a bal zawng ten kan hah theihna tur ringawtin a ti thin a, ah inkawm chu ngaihtuah duh suh, a fanu chu maw a rapthlak lut tuk Sangi a! Aw tinge a in in hmelhriat em ni? Ka in hmelhriat love ka zawt mai mai che. Awle a tha e, anih chuan ka lo va pheisan phawt ang che aw. Awle. Oi Sangi a tih chu Oi Sangi ka hriat kha ni ngem aw Oi a nih hlauh chuan Oi lo nih daih chuan ka che chhe dawn lutuk Umm oi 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 engte ka ti tak ang. Hey, nang hi mi awmpui thar? Ah, kan awmpui thar kha nangmah em ni? Ui, sang chu ni e. Ka auh mawlh mawlh che chu. Ka au mawlh mawlh che ni lawm ni? I veng a chhet a mi? Ui, engti ka ti a? A rawn la hawi lo ka ti kha aw. A la rawn hawi lo. Rachel nang maw? Huh? Rachel i ka ni reng reng lo. Min hai aniang tunge i nih? Khati khan min hre lo der suh. Nangmah Rachel i ka bialpa min laksak tu kha nangmah i inhria em? Nangmah hian maw ka bialpa kha min chhuhsak a chiang em? Ka hei reng reng lo che, i hmel hi maw i chalah khan Rachel i tih a inziak, i hmel hi maw ka thinlungah a bet tlat a, ka thinlung pawh hi thlak a ngai, nang ang hmel a awm reng hi buai thlak chuan ka hei reng reng lo che aw, ka hei tur che pawh hian in ring suh a chhan chu maw nangmah khan maw ka bialpa min lak sak a i hre thei lo vang nangmah khan maw keimah bialpa lah a nangmah khan nangmah khan keimah bialpa kha chhuhpui a maw chuan nangmah kha ah mi hei mi te tia keimah hei lo che hei keimah hei lo che keimah hei le le lo che a. Nana chal darah khan Rachel ti ziak ah i hrethiam em? I la hrethiam loh chuan tawng dang pawh ka thiam u. Ah nama vainu kha ah la sel i khain emaw nama kha la tel i la tel i chuanin nama khan keimah bialpa kha chhuah a chuvang chuan i hmel hi keimah hei lo hei lo. Ah Rachel i chu tunge ah i bialpa chu tunge ui ka thin a rim lut tuk na tinge i bialpa te an chhuhpui che oi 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 tunge hming oi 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 ha kei pawn ka beng anga nang pawn i sawi sa hrat dawn nia khawh va zawng chhuak nghal ang. E keimah zawm chhuak dawn keimah zawm chhuak dawn nama khan maw zawm chhuak bawk ang keimah zawm chhuak tawh keimah zawm chhuak tawh nama khan beng ang tia maw tlawh bawk ang i tia keimah khan beng dawn tunah hian chunu chu keimah set tawh maw chuvang chuan tunah hian keimah beng dawn beng dawn nama beng rawh ti bawk sia keimah beng dawn aw beng dawn aw keimah beng dawn che keimah beng dawn che inling em kha aw. Khawlai takin min ti tawh suh awi ha i bialpa kha chu maw a chawng ropui si i tan a tha lovang tih ka hlau va. hausa fa leh nghal. Tawng zit zat suh nin awm lutuk mai. Ka bialpa min chhuhpui a, chuta karah min hai aniang te ila ti zui. Ui ui ui. Chuan ka room ah Lalfanu room ah hian ka mu dawn a, ah eitur kha ar bawp hi ka hne tawh a, enge ka ei ang aw seafood pawh hi ka ning tawh a, i i i enge ka ei ang aw. Aw khawvela thil awm lo kha min rawn pe dawn nia aw khawvela thil awm miah lo kha chumi min lo pek loh chuan ka ban nghal ang che aw. Khawvela thil awm lo chu maw i hre lo vang ha ha ha. Oi ka nin zia kha min la sawi sa hrep zui. Ui mahse enge khawvela thil awm lo chu niang min ban nawn bawk si a. An nufa hian an lo va sual em em. Thiani thil sawi kha dik chiah. Awle umm thil engemaw tih deuh a ngai a ni. Vawila a tha ang. Awle a tha e. Khawvela thil awm lo a ei duh chuan rocket in Jupiter ah han kap ila duh leh han ei vel tih se pek pawh ngai lo ve a. Engati nge khati khan i lo awm mai mai a? Tih tur tam zia hi i hre ve lo vem ni? Maw? I hre lo vem ni? Hemi i ti tur hian alawm le awmpui atan kan lak che. Nui thi the suh. Oi ka nui zat tlat a, a chhan chu maw? In nufa insual zia hi ka hre vek a. Umm, min hrilh ila a tha ang, min ti duh dah bawk a. Engmawi hriat a, i duh leh va hrilh la, a rin che i ring em ni? Chuti maw, ka hrilh tur chu umm Sangi nen a an bungraw tha tak tak i hralh i bank ah i dah te leh Rini i tih dan zawng zawng te Sangin Rini bialpa a duh zia te in hmalak dan zawng zawng in sual zia hi ka hre vek a, ah chu chu ka hrilh anga a awih loh i ring em ni maw? Enga engtin nge chutiang i hria enge? Chuan Sami nena inthuruk lian tak Dini leh Rini pawh then a, Dini hi fahrah enkawlna a dah in tum thu kha sawi ta ila engtin nge Rini a awm ang le? Engtin nge chu chu hriat? Khatia ka va mu ange i tih khan Rini chuanin. Rachel! Awi a ka pi enge ni ta? A ka nu kal kha hei a thi a tha va i han pe lawk mai dawn em ni? Awle teh reng mai. I fel lutuk e, ka ngainat khawp mai che. Salome! Ka pi chu fel hle mai. Thi rawn pe tur che a ka rawn kal lai chuan Sangi nena in inbiakna ka lo hre ru a. Sangi, ka sang bawihte. Nu enge ni ta? Dini hi betlawn char char ila, chutah fahrah inah kan dah dawn nia, engtin tin emaw kan bum chhuak ang a. Chutah Rini kan bum ang a, Rini hnenah Dini chu a tlan bo tiin kan sawi ang a, Chuti chuan a zawn chhungin a in leh lo hi hralhin kan pem daih dawn nia. Ka nu a tha hle mai. Tha tak a ni, hausakna hlir hlir. Khatia in inbiak lai kha ka hre char char a, engkim kha ka hre vek aw. Chuan rawn phei i tum lai tak khan kei chu ka lo va kalsawn daih a ni. Chuti chuan inbiakna engkim kha ah ka hre vek a ni mai. Chuan chu chu duh tawk mai lovin thla hial ka lo la a nih kha. Chuti chuan a chiang em? Min hnawhchhuah chu i la rilru kem aw. Min hnawhchhuak ni ta la, Rini bulah thil engkim Engkim mai kha hriat ni ta se, i mark a va han chhe dawn em? I duhthlanna a ni e. Chhuak rawh min tih tlat chuan ka chhuak thei tho a nia aw. I duhthlanna a ni a, i duhthlanna chu ka zah zel ang. I duhthlanna liau liau a ni e. A ni thei lo. Chuan enge i ngaihdan le? Ka chhuak dawn ta nge dawn ta lo? Chhuak la kan thuruk i puang chhuak vek dawn asin. Hahahaha, va phei rawh. Awle. Awle ti suh. ka lei ang aw? Nui lei tur ah hei tam si a. Oi, kawng te hi va la thei ve. Rachel-i pawh chu a fel hle mai, titi pui a nuam si a. Mahse, in ti nuam lo tu pahnih an awm a ka ning hle mai. Thian duh tak teh u, khati zawng kha unau khawngaihthlak episode ten atan chuan lo ni leh ta phawt mai se. Kan video te min lo ngaihthluk sak thin a kan lawm em em a, chuan min lo share nasat sak thin tih kan hria a, kan lawm em em bawk a, khawngaih a a hma aia min share nasat sak leh zual turin kan ngen mawlh mawlh cheu a. Chu mai bakah subscribe leh like kha min lo ngaih pawimawh sak hram hram ula. Viewers te, subscribers te kan rin ai takin an pung chak em em a, hei hi nangmahni vang liau liau a ni a, kan lawm em em a. Unau khawngaihthlak episode 11 na pawh kan buatsaih mek a, kan lo dah leh tep tawh a, dah thuai kan lo tum ang a. Zan in atan chuan khati zawng kha ni se, mangtha leh vek ule.